clear to mi puite kan channel viewers te le subscriber zong te le WhatsApp lama WhatsApp kati Facebook le Instagram lama kan followers zong te chi bai kan book chewa zona atam khop maya Khawnge Mosesa ti te Mosesa hi fans nga cái mani channel big ani chu Mizoram pum hop te jong kan channel chu te ro te ania cái mani channel big shim a chon fans nga ngai na tunga ania ati ta wa mi ni ti thiam la wa mi te in ti a kho chak lama kan u nau te channel an ming mer chon soi lo tai la ani ti tawra wa khatian in ti vel anga te khan tam takin minlo nga ya chu ta chuan in chan ngai omin ka ka chang mol reply hena mar chu kan in reply vek seng lawa kan in chang vek seng lawa ta chuan karon soidona Mosesa te khoyangen oma engi an ti te tin number 2 chuan in som na te engeng moni te karon soi pa dona khungai takin ka channel subscriber zong tele Instagram lama followers te Facebook lama followers zong te afula min en sakram turin kan ngen tak meu cheu ani ole i Mosesa hi soito angkhan rengdil Presbyterian English School akal thina ama ero chu i khopui lamte zirna chuan khopui lamte alo thazok ze la i upa bik to an thian zahawa ama khuwa ngai ama khuwa i ngai to alo huna i chuta chuanin anu le pa ten ai zol tlang lama hlim en lama te omse a thang an ti hlim en Presbyterian English School tun season thar tang khan an son ania chulai chu tam tak zona tam thin maya alang lo ta deu wang mai sia kan in ti taw raw emo kan in ti thiam lawa emo te in lo nga ya ti ka hria amai ro chu khatiang lam kha eng ma lawa chung kwa kan nia kan in po kan in len po renga in ti thiam lo na le in mel mak na ka eng ma lawa zirna wangin lo ri ha ni maya ai zol tlanga rengang po kan ti chuang lawa season khate han en chini la te khan ti ya reng don lo ni pon hila ma po ron lang le thainga emo first term exam zo ate second term exam zo ate third term exam zo ate po ron hoanga ti khan lang le mol thai do na i khatiang ang te ya khan tam taka zona atama i hetia video ron chan mai cheu hi kan duwa chan chu video ka chan mai lo cheu chuan i kan in reply seng don si lawa kan reply na te mi zong in lo inbox si lawa wang khan i soyangai ta nin ka hria kan soya chuanin pakhat na ni se pani na chuan hei in zara nangmani wang liavin 23k kan lo tling ta kan lom hle maya kan ti thei anilwa midang tam tak YouTuber tam tak tan ti chuan ho mai thei amar chu kan tan chuan ho reng lawa alom em maya 23k hi kan channel kan siam tir khan kan tlin thei po kan in ringai lovani ama ero chu in mi engtinge kan sayang nangma ni wangin hedin mun hi thlenga nangma ni wanga hetiang ni thei kan nia chu wang chuanin kan lom ve ma wangin tun ka video hian mo comment lama i video siam tura min ron du akha in ron drop vekanga chuan azong kan ti thailo ani po in atam thei ang berakha i ron ti kan tumang video next video tagin kan ron ti chau charanga munom tak te ron ti zel te po kan tumang chu khongai takin comment lama in lo drop anga chu ron ti ro in bailem chuan kan du le rama kal ro emo mainti ang quiz lo picture quiz audio quiz general knowledge language eng makha arem fakani ron in thlung lo ula oi ka camera kamatla atlu sorry chu ron in thlung lo ula thai ang in ron ti kan tum don ani ti la ya kha kan soi le du bok ani chu chuan in good Friday ani
Good Friday te hlim le nuam takin mang ula lal Iso Christian min chan dam ang takin alom zongin hun mang theu turin subscriber te le viewers te kan som du chewa chuan Good Friday chi bai kan buk cheu ni chu te chu zan ina ka ron soi du kan video ron siam chan chu ni